Isua Krista Kohhran Mizoram aw High School veng ami hei ka tlawh leh dawn a umm an inkhawm pawn lo bang tep tawh a umm. Fatu awmna lampang inhnuai lampang kan pan thla dawn a ni. Bye bye. E in inkhawm mi kha. E chang se tan chuan chu ro. Fatu kan tlawng e aw. Khawngaih fatu ho hi e he lamah fatu a ei thei tawh em e he lo suak chhuak mup mup tawh mai an ni lam chuan a aw kha vawk sai mi a va ti dawn ve aw aw. E kan cover vek ang chu umm he pu Chandama leader ni maw bawngsa lamah chuan e a va tui dawn kha engtin nge inkang tihna ami e a tui dawn miah miah e umm aw. He lamah te aw hei a deng pawl eng nge khai den chawp chawrh a purun var a aw e he lamah alu chan pawl kha in fry dawn em mi e pi sang bawih te pawh hei i fatu ve ni maw. Hei an lo hahchawl tawh a nih hi an hah tawh a niang aw an tih tur a Isabel an kai tawh a tunge kan aw hei i ke ke a var mawi nih kha aw a var high school vengah hei pathum na lamah te kan kep thla hei pu hming chuanga pathum lampanga kan hotupa Hei kan han inhmu loh mai a, enge hi lo ka tu deuh zui zui mai a, engzat te in han hria? Bawng sa leh vawk sa, ar sa, sa chu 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 kan siam a ni a. Chu chu mipui a chhawp vek tur a mi? Aw. I bawng sa te. Ar sa chu ke pali nei ei thei lo tan a ni a. Aw aw. A ni le hei, in kohhran hi kohhran lian ve tawk in ni ka hria. Vawiin hianin Christmas ruai hi Engzat vel in nge theh tura in ti sang? A member hrim hrim a hi 374 vel kan nia, a ruai theh thei hmun hran hran ah te hmang chu kan awm avang hian mi 300 bawr vel theh tur anga awm a ni. Tichuan bawngsa te vawksa te chuan an siam a, kg engzat vel nge i siam a, a tlangpui sawi thei ang. Bawngsa hi kg 50 a, vawksa hi kg 50. Bawk sa hi kg 30 nia, ar sa hi kg 5 bawr vel. A ni, hei Christmas boruak, hei vawiin hi Christmas ruai then hi te lo ni ta reng mai a, enge Christmas lai Kohhran inkhawm te, lengkhawm boruak te a nuam em? Aw a nuam khawp mai, hei a hlim pawh kan hlim a, amaherawhchu tunlaiah a rei deuh han men te kan tih tawh loh avang hian dar 11 chho vel ai chuan kan bang a ni. Aw, Christmas ruai leh thla ruai te hlim taka hreh turin leh Kohhran in kal zelna hlim taka leh Pathian kaihhrunna tha takin dawn theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Awle, nang pawh kan hlan a che. Awle. Hei hi Mamit Field Veng Presbyterian Kohhran biakin a ni a, hei in sak lai mek te a ni a, khu lamah inhnuai lamah khuan fatun awm niin ka hria a, chhuk thla ve leh chhin dawn a ni. He lamah hian fatu chu an lo awm e. E chawn lo chawk nasa mai. Ka pu John a inchhum hmin tawh ami? Aw, no zali kan chhum zo tawh. No zali inchhum zo tawh maw? Hei hei hi lak na. E, vawikhat chu min la hma bak a ni maw? Awle. E, an ṭam pawh hei tlak tur an ngah e. He lampang hi eng lo ti aw? Alu ami? Alu fry tur em mi? Aw, alu fry tur nih hi. KTP lam ten hei alu an lo huai pui a, a KTP te pi lo te ni maw? He lampangah kan kal zel ang. He a chhuat nawt pawl te pawn lo awm hei. E Puri fel. Aw hei han fatu vel em mi? Aw. Upa sang hnuna te pawh heta hi upa sang hnuna te heta kan upa hian a phone a khawih ve mial mial mai a nge en aw aw he lampang sachanna lam te hi in lut chin teh ang e an lo thu thap tawh mai a kha pu vaval in chuang kai zo tawh ami. La zo lo deuh a. Ar kan chuang lo. E ar in la chuang lo deuh maw. Mansanga te ho te. Aw hei Isabel an lo khuk mup mup tawh mai. Kha eng sa nge? E bawk sa leh engin kalpawlh kha? E maipawl nen in kalpawlh ni maw? Aw siam dan hrang hrang te hi a tam a. He lamah te harsa chan pawl te pawh an la awm bawk a ni. Tunge bel a ni a umm aw e chawk nasa khawp mai hei bel te pawh in nei thar hle mai ah kha a e a special a a kaw chhung em mi e a check var te a va tui dawn hluah hluah ve umm jerry te ho te aw helai ah mami field veng presbytery kohhran pathum na lamah te kan thleng thla a helai ah Aw Pu Vavala ti mai ang aw khawi kum Christmas chibai te pawh in buk ila aw helai in fatu na hmunah a nih hi ih fatu lei dara in mawi a awm kha aw hei in lo fatu mup mup mai a sa te pawh in lo siam a chi hrang hrang eng sa sa te nge maw in han siam le Christmas ruai tan hian le. Aw Christmas ruai tan hian bawng sa vawk sa leh arsa kan siam a ni. Aw ai a kc zat a sawi thei em? Sawi thei e aw. Vawksa hi kei sawmriat kan siam a, bawngsa hi kei zi sawmsarih a ti hlang a sa tha pangai a ruh te tel lo khan chuan a ruh kawl a hi kan chhum bawk a, kei sawmthum bawr vel maw chuan a check kan siam a, chuan arsa hi a chuan hnem theih thin em avangin kumin chu kg 20 lek hi siam tawh teh ang kan tia nikum lam te kha chuan kg 40 sawmnga dawn kan siam a kuminah chuan hei kalphung thar te lo ni bawk nen kan chak siam dan pawh tam deuh deuh kan siam thin kha tlemin inti danglam deuh hlek teh ang tichuan anmahni te insuah tir ila. Mi hian sa nawi tih vel kan peih nasat lutuk thin a hi mahni insuah chuan mahni ei duh tawk bak kha kan chhuak dawn lo a chutiang chuan kan han hisap thin a ni. A nih tak chu. Tichuan hei field veng kohhran hi kohhran lian pangai ve deuh in niin ka hria. Vawiin te hian ruai tha tur hian mi engzat veng in han beisei. Nikum khan kan inchhiar dan thleng atangin kan inchhiar nikum khan zaruk leh sawmli vel thleh angin kan inngai a mahse Dispo thleng hi inlak thuah thin hi a awm zeuh zeuh thin avang hian kan tling lo hret mai thei a, chutiang zaruk chuang vel hret tur chuan kuminah pawhin ka inbeisei. A kohhran member hi engzat vel chiang en niang zaruk leh tun pel hret lo maw a kohhran member hrim hrim hi? A kohhran member hi aw Sunday school hming ziak ah hi chuan zanga 45 tih bawr vel hi kan nia mahse keini kohhranah hian hei thana te kan hneih ta heng lai vel nen leh Heng laia mikhual eng eng emaw ni rawn tla lut hian awm ve thin avang hian khang ang chi kha kan kep ve deuh pah hrim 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 kum dangah te pawh aw. A lo awm hle mai. Hei fatu han phusa vel pawhin han in tam viau in ka hria zat vel nge fatu hi. Fatu hi mi 40 kan inruat a, tichuan chawhnu dar khat atang hian ih tleirawl inkhawm ho ti mai ila senior leh sacrament kan tih intar ho maw chung ho chuan min rawn pui leh bawk ang. A ni tak chu a lawmawm hle mai. Aw Christmas ruai te leh kum thar ruai te hlim leh hlawm taka hre turin duhsakna ka hlan chu aw. Umm keini pawh kan lawm e. Awle. Helai hmun hi High School veng Mamit United Pentecostal Church High School veng Mamit tih lo intar kulh mai a helai hian kan leng lut ve leh dawn a ni hei inkhawm hi an lo bang hman a umm fatu te kan tlawh dawn a ni he lamah hian an chhuk thlang a an ni hian biakin te pawh an sa mek niin ka hria a umm. Hei an biakin hman lai a ni a e ka pui dam em ah aw hei an biakin sak mek sak lai a ni a um hei biakin an nei tha dawn khawp mai he lamah te kan chhuk ang um e lo len theih maw. He lamah hian fatu te an lo awm a e kha enge ni in siam kha arsa mi kha e hmarcha a e he lamah te hei belpui lian tak tak ten sa te an lo chhum a ni. Choka hian lut chin ang aw. Pawh he lam an lo fatu nih hi e an tlam te pawh hei chhum han tur an ngah mai ka alu kha fry tur an mi e va tui dawn ve aw. Tuvalpui nen an fatu na hmunah kan han inhmu hlawl mai a, aw Christmas chi beih te pawh an buk ang aw. Hei nikum lam khan in kohhran fatu na lamah in rawn kal ka tum a, inhnuai lamah in lo awm vang hian ka hmu lo chu a, hei tunah chu kan tawng hlauh mai chu a. Enge Christmas hei fatuna ka rawn kal a, sa te eng ang nge ruai tan hun an siam? Vawksa an siam a, chuanin a misipai siam bawk a, chuan arsa siam bawk a, sangha siam a, vei chi kim ang reng a. Member hi kan tam lutuk lo a, za leh tlem bawr vel kan ni a, kan a nawnna a ni. Nimin lamah in lo chhe tawh bawk a ni maw? Nimin lamah. Vawk hi chi 48 kan tal a, chu chu vawi hnih hnuaiah a nawm nan kan tal tha phel ang a, hei ang vel chu kan ni e. E, a nih tak chu nimin lamah te lo nawn an awm nual a, helai UPC pawh hi kan tlawh dawn a, nimin lama an lo theh tawh niin ka hria, an reh raih mai a khi ih an lo awm tawh lo a, EKK pawh kan tlawh zauh a, enge nimin lama an lo theh tawh bawk a ni pawh khan maw chuti chu ni a, Kohhran member kha engzat vel nge i tih kha? Za leh pa nga a bawr vel kan ni tunah hian. E, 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 a nih tak chu. Enge i nimin lam in ruai han hreh te chu in tlei ang em? A bang hnem khawp mai. E a ni chu. Aw vawiinah hei in han vawi tih a nia tiraw? A vawi tum dawn em? Vawi thum lampang hi boruak awm dan a zir a ni mai. Kan ruahmanna ah chuan vawi hnih tur hian kan ruahman thin a. A ni tak chu. Enge tun Christmas i inkhawm te, biakin inkhawm boruak te, lengkhawm boruak te nuam em? Kan boruak hi a tha khawp mai a, hian chhangban te kan sen thin a, inkhawm ban inkhawm ban apiang thingpui leh ve te bawk a, tunah chu laikhawm boruak pawh nuam viau e. Aw e, a in hle mai helai hmunah kan han intawm hlauh mai a, nikum lamah rawn tlawh chu ka tum a, kan duh lo hlauh mai chu a, aw i nimin lamah te ruai te an lo hreh tu a, vawiin a in ruai hreh tu te leh kum thar i bo programme in han buatsaih te ruai hreh turah te aw hlim leh lawm tak leh puar taka ruai hreh tur chuin Duhsakna ka hlan chu aw kan lawm e aw awle. Presbyterian Church of India Lungsir Kohhran Mamit Mizoram umm hei ka thleng phei a umm inhnuai lam fatu awmna lamah kan chhuk thla leh mai ang hall hnuai lamah hian biakin hnuai lamah hian hall zau deuh mai an nei a Lungsir lam hian umm. Thalai ho fatu an awm a ni awm e. Umm. E kha alu mi fry tur em mi? E senior department nge in nih? Ah Lungsir senior department lam an lo fatu nasa mai a hei an fel hle mai. Umm. Aw he lamah te kan kal zel ang. He lamah hian eng nge nin lo tih aw alu tho an lo chan a ni maw? In fry dawn em mi kha? E in hmel te chu va tha hlawm ve kha. Umm ya he lamah kan kal zel ang. E senior department fatu an va tam ve e artui khel aw e engtin nge artui kha khe sa khan in sem dawn nge engtin nge tih dawn e kan leh tur maw e a va tui dawn ve aw in fry tur nge engtin nge tih ang chu chu mipui a sem tur nge aw ale In van nula tlangval ve aw. Um. E helai pu no te ho. Kha in in chhuang kai fel to mi. E in ha dam to ni mo. Um. E. Um. Kha in thu diai diai tawh mai in chhuang kai fel tawh hlawm a ni maw? Aw hei chu khaw in chhung lam te hi sabel te hi thla lang aw e lo chawk hliau hliau mai a hei chu a kha quintal zet a chhum thei ang chu a in sabel ah khan e kg za sawmnga vel in chhum maw e ropui hle mai um umm aw he lamah te he hei pate chawk nasa rawh i chawk hneh maw kha i i sabel enkawl a lian ropui mai sia i i tih urh palh hlauh ang e aw bawksa maw aw bawksa in chak ni maw nangni lam chu aw hei lungsir lam hi bia Aw sabel pawl lo nei lian khawp mai umm aw he lamah hian hei nula ho ten an tang an vai dawn nge ni an tlak dawn aw aw he lamah hian pu thawhpuia aw youtuber ve tho khan in nih hi aw kha chawchhum section a in awm em e no zar nge chhum dawn. E no zanga bawr vel in chhum dawn ni maw? Kha kha a bel e bel riat na e a tui miah miah khawp ang e a va tha ve aw awle hei alu te aw fry tur an tam te chu tam tham hle mai a nula ho ten an lo sil a. Umm. Aw hei lungsir fatu ho awmna lamah kan thleng phei a helaiah kan hruaitu te aw Prisca ti mai aw Christmas chibai le puma aw puma keu pawh Christmas chibai chibai le hei in fatu na lamah te ka lo kal a nikum lam te pawh ka rawn tlawh tu chu a. Ih Lungsir Presbyterian Kohhran hi Kohhran changtlung takin niin ka hria a, hei vawiin te hian ruai sa in han buatsaih a ni a, kei zing zat vel nge ruai sa ih Christmas ruai atan hian in han buatsaih deuh. Umm ia Lungsir Kohhran hi kan Pathian zarah Pathian malsawmna kan dawng a, kan pung chho ve zel a, tunah hian mi za sarih zariat bawr vel ei turin kan inhisap a, vawksa hi quintal khat leh chanve leh bawngsa quintal khat leh chanve bawk. Tichuan arsa hi kg riat an buatsaih mek bawk a tichuan ei theih loh tan sangha kg thum an buatsaih a khang ho zingah khan hei a misa bai han tiang chi te khang tiang ho kha chu khami kg zat ah khan kan la chhut tel chuang lo nih chu ah. Khang i sahan sawi kha ih arsa te kha chu ih enge ka peli ei theih loh nan ei theih loh tan aw sangha in siam tel em sangha siam tel e aw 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 ih sa ei lo hrim hrim tan te aw hei artui te pawh in lo buatsaih ning ka hria artui te hi engtin nge tih dawn aw artui hi kum hmasa lam atang khan kan han ruahman chho a artui curry ang hian an buatsaih ang hi naupang pual hi ni deuh ber a ih alu pawh french fry ang khan an buatsaih a a tlem a hei christmas te hei chhungkua. A tlangpuiin kan ei tui tlangpui tawh a mahni in lamah te chu chu kohhran ruai ṭheh ruai han buatsaih te kan ngaih hlut leh zual theihna tur atan han tih tui te leh han tih changtlun zel hi kohhran pawn a ngai tawh a ni tih kha committee pawn a rilru ni vangin khatiang ang khan ruahmanna kan han siam chho a ni. A ni tak chu. Aw Pu Makima kan zawt ve mai ni cheng a, hei Christmas chu vawiin hi ruai kan ṭheh chuan kan ṭiak dawn chu ni ta reng mai a, engtin nge i Christmas boruak ah hian kohhran program buatsaih te, inkhawm te, lengkhawm boruak te a nuam em? Nuam khawp mai, nizan lampang phei chu kan ri luih luih mai. Aw. Vawiin an pawh hian nakinah reilo te ah lengkhawm an rawn kal leh ang a. Heti laiah an lenkhawmna sirah keini kan lo fatu leh dawn ni. Aw. A kohhran member hrim hrim kha i khami kan fatu leader in aw an sawi ang khanin zasarih leh bawr vel kha kan ni hrim hrim em? Ni e. Aw a ni tak chu. Tichuan kum thar enge i program te engte nge ran te inzawng sa em kan fatu leader hi min chhang thei em aw i buatsaihna eng eng nge? Ran zawng tawh e, ruahmanna awm sa vek a ran hi lak mai theiin i tunah hian a neitute hnenah hauh fel vek tawh a ni a. Bawng hi chu Hi lampang, khawchhak lampang atanga kan lak avang hianin lak lawk ngai ti khan a vulhtute insiamin tiang chuan bawng bika chu kan kawl tawh a, vawk hi chu hemi kan veng chungah hian vawk vulh hi an thahnem ve ang reng a, a chungah mi chu lak mai theihin a awm tawh a ni e. E a nih tak chu. Aw hei Lungchhir Kohhran chu ka fatu te pawh kan vlog thuak thuak a, in sabel pawh a lian tha khawp mai a, tichuan Lungsir Kohhran hi aw Pu Makima han inzawt ila a Kohhran lam thil deuh te a lo ni bawk nen. I a area chin hi min rawn hrilhfiah sak thei deuh em? Saw lamah sawn chhim lamah sawn luangpawl nen kan inri a forest saw a then keinin kan chang a a then luangpawlin an chang a chuan hmar lamah hian college chinah sawn keini lama lawi hi chu an ni a. Chumi zawn chinah chuan chhak leh thlangah hi chuan keimahnian an rawn lawi vek. Aw a nih chu. Kan zawhna chan che chu a VC te YMA te kan inpawlh sawp engmaw deuh riau hian ka hria a, khalaiah khan i area chin kha kan zawh kher kher a chan che chu. Hei lampang i tlak lamah hianin i Ngharpet veng awm niin ka hria a, hei lamah te pawh hianin I a han sawi zauh nan nakin chu kohhran te pawh hi la ding hial lo maw in area hi zau ang reng si a. Ruahmanna teng te hi chu a awm deuh ro a, thawk khat lai phei kha chuan biakin hmun tur teng te kha kan lei tawh nghe nghe maw? Amaherawh chu biakin hmun atana kan tih a teng te pawh kha remchan zawkna avangin PES, Presbyterian English School, hmun atan kan han ti leh a, in dan teng te hi chu kan la ngai ang. Chu lo leh kan zawh duh chu a khawi zawk zawk pawn min chhang ula. Vawikhat Masi Sangati hmar vengah sawn ka la hmu ngai reng reng lo ka va tlawh chhuak a, ih biakin te changtlung deuhin an lo awm a, chulaiah chuan ih helai Masi Sangati pawhin nei ve ning ka hria, Christmas hi a hranin an hmang nge ih a huhoin in hmang mai khalai kha a tui zawk zawk pawh mai an chhang te chu. A huhoin kan hmang, tun hma khan anmahni khan a hrang khan an han hmang thin a, Mahsengin inhlim chhuah tham khan awm chiah lo avang khan Kohhran puia inchhung khawm vek kha tha kha kan ti ta zawk deuh a, a huhoin kan hmang vek a. Masi Sangati-ah hian hemi khawthlang bialtu pastor thut hmun kan ni nghe nghe keini phei chu biakin pawh hei tha deuh mai an nei a. Chutiang ang an ni chung chung chuan changtlung tak an ni chungin Christmas ruai leh kum thar ruai tih bawr vel ruai leh inkhawm hrim hrim a pawh hi Kohhran puiah kan inchhung khawm vek ta zawk a ni. A nih tak chu a lo ngawm hle mai kha. Ih kan han inzawt thut thut a nia ih enge kan hriat duh te. Aw kal zel tur ka nia vang nge video hi a sei thei lo va ih enge kan hriat duh mipui a lo thlir tute pawh an lo zawt lo a ni chu chu kan hre duh si mai tih tur pawh tam tak an nei mai thei a. Mahsela, Mami khawpui chhung Kohhran vawiina ruai ṭheh tur zawng zawng tlawh chhuah ka duh avangin hun kan inpe rei thei lo. Aw, inkawmna hun min pe a, Christmas ruai te, kum thar program te hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan chu aw. E, an lawm e. Le. BCM Biakin Lungsir Mamit a ni a, helai Kohhran hi ka la belh chian loh Kohhran a ni a hei Lungsir veng a awm a ni a, umm hei an Biakin a ni. Inhnuai lamah khuan fatu te an awm laih laih mai a, kan han tlawh thin ang aw. Umm. Umm. He lamah hian fatu te an lo awm a, e sabel te pawh an lo chhuang nasa mai a, a va tui hmel ve, kha eng sa te nge? E sa chi hrang hrang a ni maw? A va tui dawn ve. Aw e a tui khawp ang umm a lu bei te a e kha mai pawl nen nge in siam khu aw aw umm aw he lamah te pawh hei a kaw chhung chan pawl te pawh e artui te pawh lo chhum a nih hi umm a kaw chhung te hi a hmin tawh a mi kha. Kan kan hreh tawh mai dawn em mawni le ruai le umm e a va tui dawn ve aw he lamah te pawh hei an lo thu thap tawh mai a hei biakin hnuaiah ei rawngbawlna tha tak an lo nei a B_C_M lungsir lam hian tunge aw hei Pu Zothanzuala a ni a. Helai BCM i lungsir kohhran a i enge nihna te i nei em? Aw Assistant Secretary Aw. hna ka chelh mek a aw. Aw ka kohhran ah hian maw? Hei fatu i ka rawn tlawh kual chu amah min khawpui chhung tukin ah tukin zing daruk atang kha ka tlan chhuak na khawpui chhung a lo van ten kan rawn kal a ni a hei Christmas ruai in lo theh dawn a ni a engsa te nge Christmas ruai tan hian in han buatsaih deuh? Vawksa te bawngsa te leh aw a kaw chhung lampang te leh a eng eng emaw hi kan ti ve dum a naupang te nen hian kan nia tin arsa te kan ti bawk a tiang chuan kan ti a hrang hrang kha kan siam ve a ni. Aw a ni tak chu tichuanin kohhran member engzat vel nge ruai theh tura in han beisei deuh. Kohhran member hi sawmruk vel a nih kan ring a tin sawmruk vel bakah hian Kohhran dang atanga a ti lai lo ei duh zawk te khan te pawh khan thawhlawm te pawh an thawh tho a tiang khan ti laiah hei an lo tum ve a ni nuam hian ti ve a hei thenawm khawveng te pawh hian kan bula awm hi ti hian ah an tho ve a chang leh ah min lo ei pui ve thin a ni a lawmawm khawp mai hei thin ila Pathian zarah. Tichuan a kohhran member hrim hrim pawh sawmruk bawr chho vel in ni tihna a ni maw? Sawmruk vel chu kan nih chu. A nih tak chu. Aw kan la ding hlim ve a hei Kohhran pui ah hian kumin February thla vel khan tlan kai chauh kha kan nia. A hma chuan fellowship reng kha kan nia. Chutiang chu kan dinhmun a nia. A nih tak chu. Tichuan hei vawiin Christmas ruai han hreh dawn a, nawn te in han tum dawn em? A nawn tak a hi kan nawn lo mai thei a ni. Kan la hre chiang thei lo va hei chu. Hei kum thar lamah emaw a missionary day lamah emaw te pawh ruai nen Pathian rem a tih chuan kan la ti leh turah kan ngai. Aw a ni tak chu. Enge Christmas program in han hman chho velah te biakin inkhawm boruak te leh lengkhawm boruak te enge a nuam em? A nuam ang reng khawp mai hei. A percentage a lak hi chuanin Mamit khawpuiah hianin ih eng emaw chang hi chuan a ber hi kan kai ka ring a tun tumah pawh khan kan kohhran ngaih hi tuah hi chuan percentage a lak hi chuan lawmman pakhatna te pawh hi kan dawng a ni Sunday school ah pawh kan tam lo ngaihtuah hian kan tha ve ang reng khawp mai. A nih tak chu a lawmawm hle mai aw Christmas ruai Aw hlim leh puar taka ṭheh turin leh kum thar program te tluang taka in hman theih nan duhsakna ka hlah chu aw. Awle ka lawm awm e kan lawm lutuk e keini pawh. Awle. Luangpawl lam ka thleng phei a, hei Luangpawl Presbyterian Kohhran biakin a ni a. Kan lut phei chin ang aw, patu te pawh an lo awm nak nak mai a. He lamah te he thalai ho in zawng tan lo ziat a nih hi he zawng tah ziat nasa mai va tui dawn ve aw in zawng tah ziah chu. Helai hi Kohhran choka a ni a kan han lut thin ang e aw. Ekha la ei thei lo deuh mi? E rawn ei mai kan tum tawh asin mawle. Aw. E hei arsa kha in fry lo fry in a va han tui dawn ve aw hei luang pawl lam chuan arsa an lo fry hluah mai a tui dawn hle mai a. E Pu Ruata te kan VCP te an dam em? Aw. Aw, ale. Aw. Aw. E lam a sat. Aw. E lamah hian kan kal leh phawt ang. Fatu ho awmna lamah. Thenkhat te an awm bawk a kan phei ang. En lo inpeih hmel tawh khawp mai a ni lam chu a umm e kha in va inpeih tawm thap thap ve la peih chiah lo maw aw umm he lama hei a nge ni a va tui hmel ve e a lu bai tur maw a va tui hmel em ve aw. Umm e belpui pawh a lian tha hlawm e kha kha eng nge e buhchiar te an siam dawn bawk a maw aw hei luangpawl fatu lam kan han tlawn ni a. Tunge? Luangpawl Kohhran hi Mamit khawpuia Kohhran upa ber te zing ami tiin ka hria a. Umm aw helai ah Luangpawl eh fatu leader Pu Rempuia maw nen kan han inding dun a aw Christmas chi bei hmiang eh Christmas chi bei le hei fatu in phusa in tam hle mai a nimin lam te khanin Christmas ruai in la theh lo niin ka hria a aw la theh lo aw vawiin hi ih Christmas ruai in thehna tur ni lo ni ta tiraw sa te hi eng ang zuk zat vel nge in siam ang ih sa chi hrang hrang bawng te vawk te arsa te sangha te kha a tlangpui sawi thei em a tlangpui chu sawi thei a khaikhawmna hrim hrim ah chuan quintal hnih hi kan siam tling lo deuh a 150 160 chho vel chu nia ang a vai hrim hrim ah chuan vawk hi a tam deuh ber a kg 80 kg 70 leh tih vel 80 hi tling lo deuh hret mai thei a tiang vel chu nia bawng sa hi kg 40 chho vel chu a ti hlang kan siam a bawng hi e a ti hlang in man siam alu nena han kan pawlh ang chi kha maw hetiang chi khan kan siam a. Chuan arsa hi kg 30 chho chu kan siam bawk a chuan bawng te vawksa te ei lo tan arsa te pawh ei lo tan sangha an han siam bawk a chutiang chu kan inbuatsaih dan deuh chu a ni mai sa bikah chuan. Aw a ni tak chu chu sa pawh insiam tha hnem hle mai a chuan chung inruai sa te han ei tur chuan kohhran members ang zat vel nge pungkhawm thei tur a inbeisei. Kan inbuatsaih na hi chuan mi zali 20 zali 30 te pawh ei thei tur a inbuatsaih kan nia tun dinhmunah chuan. Kan inbuatsaihna atang chuan hetiang vel chu tlangpui chu a ni. Aw a ni tak chu a ni le. Mi zali zanga bawr vel ei tur ang inbuatsaih a. Kohhran member hrim hrim hi chutiang bawr vel chu min ni ang. Umm dan zawh kim hi a chiah hi ka sawi mai thei lo a. Ti zat chiah chuan a chutiang bawr chho vel ei tur chu kum dangah pawh kan inbuatsaih dan a nia. Kohhran member dan zawh kim thar hi sacrament tih vel ang chi atanga dan zawh kim thar hi mi 11 kan nei a. Kan pun belhna hi a tam lutuk lem lo vang hian zali vela inbuatsaih thin a kha zali 30 velah kan han kai a tikhan a tawk khatah chuan kan han ring a. Kohhran chhungkuaah eng nge khual tha han nei te pawh kan awm chuan khatiang te nena chhut khan kan tam lutuk loh deuh avang hian kohhran lian tak an ni lem lo a chutiang zat vel chu beisei deuh na rilru kan nia tiang chu kan inbuatsaih a ni. A ni tak chu. Chuan fatu te hi hei a phusa in tam riau mai a engzat vel nge han thawk chhuak awm fatu te hi. Tunah hian ah mi 38 vel bawr kan ding kan hria kan inchhiarna ah khan chuan kan rawn kal belh leh a nih chuan thuhran ni sela hei nula leh tlangval thalai lampang viak tha tak tak te an tel bawk a nula leh tlangval te pawh hi engemaw zah chu an awm a tlangpui thuin mipa hi kan tam hret a hmeichhia erawh hi chu kan tlem hret a chutih rual erawh chuan kan inzat khat viau in ka hria. Aw a ni tak chu hei Christmas ruai chu kan han ṭheh dawn chu ni ta reng mai a kan ṭheh zawh chuanin Christmas chu a zo chu a nih dawn ta reng mai a ka lunglen thlak dawn hle mai a enge Christmas program in han hman velah te enge kohhran inkhawm te a nuam em lengkhawm boruak te a ṭha em. Hei kumin chu kum dang ngaihtuahin Christmas boruak vel program te. Biakin lampangah thusawi te thupui te pawh kan ngaihthlak te pawh ah kohhran ho in kan tuipui a ah kum thar ni thleng a Christmas ni nimin thleng te pawh khan tisa leh thlarau lamah hlawkna tam tak kan chhar niin ka inhria kum dang ngaihtuah chuanin kan boruak pawh a kang hret in kan hria a kohhran lengkhawm lam te pawh kan han tia nizan lam te pawh kan tui khat viau mai a Sunday school hall hei kan hnunga hall awm hi a ni mai a hetah hian kan khat vek a leng lo kawt laiah te pawh hian thu te pawh an awm ve a hlim takin tui takin kohhran ho ten Pathian kan fak a kan hlim kan lawm ve hle a ni kan dinhmunah chuan. Ropui hle mai aw. ih inkawmna hun thui tak kan hmang thei lo va ih enge Mamit khawpui chhung ih kohhran hrang hrang te kan tlawh dawn avangin aw Christmas ruai in theh tur te kum thar programme in hman tur ate duh enge tluang leh tha tak leh aw hlim taka in hman theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Duhsak kan lawm em em e min rawn tlawh a. Aw he lamah hian aw enge kha Pu Sanglurin han buaipui vel a. A ni tak chu in kang dawn nge engtin nge in tih dawn. Awle. Awle. Aw awle awle. Aw. Aw e tui ngawt ang. Puar takin ruai lo thleh ru aw. E ngaw rawh. Hei sangha fry em mi? Sangha fry kha in kang tha leh tihna em mi? E curry dawn maw? A va tui dawn ve aw. Luangpawl lampang chu hei chawhmeh siam pawhin thiam hmel tlat. E kan cameraman khan lo mi hei hi a tlan chhe ta mai bawk si. He lamah hian biakin a lo awm leh va va mai a kan chhuk thla dawn a ni. Umm Luangpawl Mamit Mizoram aw UPC an ni a aw hei kan han lut phei chin ang aw an lut phei chin dawn a ni umm hei khuang te an lo vuah a aw he lamah nu ho te. Aw he lamah hian hei nu ho ten thla an lo la a ni an in tin hla khawp mai a camera man nen a in awmna inkar hi aw umm aw he lamah hian. Khawi ang nge ruai hi an siam? A inhnuai a hei choka mi aw hei an kohhran choka a ni a e a fel fai hle mai a aw fatu awmna lamah ka lang aw fatu awmna lamah te khan ka lang e e e helai chuan aw khai a in inpeih thlap tawh mai ni maw. E bai te artui te a va tui dawn ve aw aw bawngsa te arsa sa chi kim ang awm a ni maw e theh ve mai chi ni chu mawle aw tichuan he lamah hian a belpui he lamah hian a belpui an chhuan ka ring tlat umm aw he lamah te pawh hei a belpui an lo chhuang a ni umm he lamah hian an inkhawm bang hei thla an lo la nasa mai a umm. Helaiah Luangpawl vengah ka rawn thleng phei a helaiah UPC notice biakin tha deuh mai a lo ding a ih aw khawi khum thar chi bai te ah Christmas chi bai te pawh in book ila hei hi Lalramnunsanga Sailo Evangelist maw aw Evangelist a nia helaiah Luangpawl kohhranah hei laiah hian i lo i chhut chilh tihna a ni maw aw. Hei vawiin chu Mamit khawpui chhung kohhran hrang hrang te kan tlawh kual a, ih an inkhawm ni lovin an ruai lampang hi vawiin chu ih ka vlog a maw? Tichuan vawiin hianin I Christmas ruai hi in theh dawn in ka hria nimin lamah in lo theh tawh em? Aw theh tawh e. E aw. Vawiin lam hi kan nawn leh dawn a. E a nawn na ni tawh zawk a ni maw? A ni tak chu. Tichuan sa te eng ang nge ruai atan in han siam tlangpui? Nimin nama mi nena mi kan sawi nghal. Aw pawi miah lo. Nge a lawmawm e hmasain helaiah min kawmna te min rawn nei a lawmthu la Isua hming kan sawi hmasa ni sela. Tichuan nge nimin kha Christmas ni khan ruai kan ṭheh a vawksa hi kg sarih a kaw chhung zawng zawng te nen chuan kg kua kg sawm dawn vel chu ni awm e chung vel chu kan siam a tichuan bawngsa kan siam bawk a arsa kan siam a sangha kan siam bawk a tichuan naupang ho ina an ei turin artui chhum te kan tia chung chuan bai te leh ah eng eng a maw ah thil chi hrang hrang kha kan siam ve a ni vawiinah pawh chutiang ang deuh chiah chuan kan siam belh leh a ni e a ni tak chu i chu intlei awm em min lam te chu kan khawp mai ruai ṭheh pawh kan ṭha a Pathian zarah hei kan kohhran hi e kan ṭhahnem lutuk lo nanga ruai ṭheh pawh kan kim khawp in kan inhria aw a ni tak chu lawmawm hle mai chuan kohhran i ruai ṭheh chu engzat vel nge ni awm a i chhe thei awm a lang. Kan ni nimina kan hriat danah chuan ruai kha mi sawmnga atanga eh sawmruk leh in sawmruk inkar velin kan ṭheh niin kan inhria. Kohhran ho hi kan kim khawp mai tun ṭum chu. Aw a nih tak chu chu kohhran member pawh chu sawmnga sawmruk bawr vel a chiah ni lo mahse in ni maw? Aw aw tih vel chu kan ni e. Aw helai kohhran hi engti kumin tangin nge i ṭhut thei tawh? He kohhran hi Luangpawl kohhranah hian eh kumin March ni 21 2025 ah khan eh keimahni North East India a North Mizoram District hnuaiah hian Evangelist turin helai Luangpawl Kohhran ah hian min rawn dah a tichuan March thla atang khan ah rawngbawl hna ka rawn thawk ve a ni. Eh a ni tak chu. Chuan hei Christmas chu kan hman zo dawn chu a ni ta reng mai a. Chuan eng nge Christmas program in buatsaih ah te, biakin lam program te, lenkhawmna lam program te eng nge a nuam em? Aw. In hlim em? A nuam, a hlim awm khawp mai Pathian zarah. Inkhawm ban apiang hian zaikhawmna te an nei ve thin a. Hei tunah pawh ruai ṭheh hma hian lenkhawmna te kan nei leh dawn a tichuan ah kan phak ang tawkin kan inbuatsaih ve leh mek a ni. Aw chuan kum thar program te pawh in duan sa vek tawh ang a tiraw? Aw duan sa vek tawh e. A ni tak chu. Aw inkawmna hun hi hei tha deuh min han pe a chuan nimin lamah te ruain lo theh tawh a vawiin an theh tur te kum thar program in hman tur ah te hlim leh lawm tak a puar takin i Pathian thlarau thianghlim awmpuiin a inchan theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Kan lawm e. Awle. Luangpawl veng thar a ni a tichuan helaiah hian Luangpawl veng thar EKK kohhran biakin a ni a hei hi an ni pawh hian biakin an la sa mek a hei a hnuai hi luah te an lo siam a tain a inkhawm a hei an zai dup dup mai a an lengkhawm te pawh hi kan han vlog thuak ang e aw. Hnuai lam pakhat tur vel lamah chhuk ang aw he lamah hian fatu an awm niin ka hria kan chhuk sin ang e. Aw ka kal tlai deuh tawh a fatu lam hi an lo inpeih thawkhat tawh hle mai hlawm a hlawm a na ka inlo dam em aw hei in va inpeih tawh awm ve e khai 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 hei ruai theh turin an lo inpeih reng tawh mai a aw eng sa nge ni kha a buh chial nge an hawng zel teh eng sa te nge an siam hrim hrim. Hei hi a kaw chhung tui kha. E a va khak tui hmel kak kak ve. Kha kha. Hei hi arsa. Aw a tui hmel hle mai a rim atang pawn a tui ang tih a hriat. Khawi maw? Um. Hei chu a sial deuh hret a kan tih tho a nia. Eng sa nge ni kha? Vawksa tho. E vawksa. Eng chi in kang ami eng tinge tih? Kan kang er. E a tui dawn e tui dawn e. Chuan helamah hian i. Aw khawi maw? Vaipa den. E vaipa den a. E a thak tui var vat ang chu aw. Hei hi a tui ang. Aw. Kawn bai te. E mix maw? Aw bai te kha kha. E chaw maw? Chuan dar zang e ruin hreh dawn? Dar thumah. Dar thumah maw? E in inpeih thap thap tawh hle mai a. Tunge han Isua Krista Kohhran biakin a ni a, patuna lamah kan chhuk leh ang aw. E kan tla maw? Vengthar i Vengthar in ti deuh kher em kha? Aw AKK Kohhran upa Opal Rinmawi maw aw nen hei kan han inhmu hlauh mai a, hei inzaikhawm in tui hmel hluk hluk hle mai a. Kan tui ang reng nizan lam atang khanin kan han tui thar leh deuh a hei kan hmu khawp mai. Aw hei in patuna lamah te ka lo kal a, in lo inpeih tawh hle mai a. Tunah hian dar hnih leh minute sawm ni tawh a, dar zanga i ruai ṭheh ang. Dar thum velah a ni ang a. Dar thum velah maw? Min pawh khan dar thum velah tho kan ṭheh. Hei hi in vawi hnihna a ni maw? Vawi hnihna. Hei in lo nawn tawh a ni maw? Nia, hei kan nawn na a ni aw. Tunah pawh khan kan ṭheh tawh a. E, a ni tak chu. Tichuan, sa hi eng ang nge in siam i hei Christmas ruaiah hian? Tukinah hianin kei 40 tha lam vel niin ka hria a, vawksa hi maw? Vawksa kei 40 leh arsa kei 15 ka. E, a ni tak chu. Tichuan Kohhran mipui eng angin nge ruai theh? Zanhnih leh zanhnih sawm vel inkar vel a ni ang a. Aw, chu chuin Kohhran member zat a ni deuh em? Aw, ni deuh e, zanhnih chung hlek vel hi kan nia. Aw, hemi Luangpawl Vengthar hi i Serhmun atanga rawn chho kha i ni deuh vek em? Ni deuh vek aw. Veng chung lam khi rawn tla hran awm ve lem lo maw? Awm lem lo a aw, mahse hmun hran atanga in lo nei zauh zauh te chu awm ve tho. Aw, ani chu tichuan nangni chu Kohhran puitling angin nge in awm tawh engtin nge in awm dan hi? Aw, ni mai ti hian khumi Serhmun atanga rawn chho Isua Krista Kohhran an tih khami a kha a ngaiin ti hian in dang angin kan awm ta a, nikum hmasa lam atang khan ti hian kan thei ang angin biakin te Hei kan la peih loh zia pawh i hmu a, khawiah kan lo awm a. Kan thei ang angin keimahni ngeiin ti hian kan intung ding ve a nih hi. Aw, a tha hle mai. Tichuan Kohhran i upa ordain engzat vel nge awm chu tah hian? Upa ordain hi. Ordain ti mai la i in kalphung hi chu i ka hre theuh a. Aw, Assembly upa chin hi, Assembly upa chin hi i par paruk, aw paruk vel a ni ka hria. A ni tak chu, chu i Kohhran. Pawh in changtlung hle mai, Kohhran member zati bawr vel in lo ni a cheraw? Aw, in dang tham zet chu in lo nih chu. Tichuan, enge Christmas program in buatsaih te, i inkhawm lam te, lengkhawm boruak te a nuam em? Umm, a nuam khawp mai ni e, hei a khawtlang ngah hritlang khawsik neuh neuh te chu an awm tho a, amaherawh chu tlangpuiin kan hmang nuam a ni turah kan ngai. Aw, a ni tak chu a lawmawm hle mai. Aw, Christmas ruai nawn Hei te puar leh hlim taka ei turin leh aw kum thar program te inbuatsaih te tluang taka inhman theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Khuangpui lo ri dup dup mai a, he lamah hian lengkhawm te pawh an lawm a ni. He lam an lengkhawm na lamah hian kan lut hmasa ang. Isua Krista Kohhran Naupang Pathian ni School Hall Luangpawl tih a ni. Isua Krista Kohhran biakin a ni a, patuna lamah kan chhuk leh ang aw. Mi fatu awmna lam niin ka hria a, aw fatu awmna lam te an ang kal ange aw hei hi aw an choka a ni a e khai a ei thei tawh a mi kan ei nghal mai dawn mi enge kha in han vil vel a alu alu fry maw hei hi arsa maw a va tui dawn ve aw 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 a tui dawn hle mai a umm hei hi EKK Luangpawl Kohhran choka a ni a umm aw pawn lamah te hian a bel a bel lian an chhuang dawn niin ka hria i dam em aw he lamah hian belpui lampang. E belpui pawh lian hlawm khawp mai a kha nge in han chhuan a e alu bai a a lei thei lo deuh maw aw aw e khai sachek lampang te pawh a belpui lian tha hle mai a tikhan mipui an sem dawn niang maw aw Hei in in hei peih thawkhat tawh tihna a ni maw? Umm umm hei lai thalai ho hi khawnge eng nge maw an lo tih ve le in thalai fatu te hi. Aw thalai lampang fatu pawh hei umm tha khawp mai. Umm he lamah hian nula ho in eng nge an lo buaipui aw umm eng nge ni khan lo ti a aw marchan lo mal ni maw nula ho ten umm. Mawi sai lo maw? Aw in dam em? Khawi Christmas sipai te in buk ila tiraw? Aw hei luang pawl i cake kohhran patu na lamah te ka rawn kal a hei lo la leng khawm mup mup mai a in kohhran hi hlim hmel hle ka hria. Aw hei Christmas ruai tan hian sa te eng ang nge an siam? Sa hi kan siam tam em em lo han ti ila bawng bawng sa hi ke sawmli leh Vawksa ke 30 arsa hi ke 10 leh tih vel chu kan siam ang a chu chu kan siam ang a chuan chawhmeh chi hrang hi alu te aw tih vel chu kan ti ve nasa mai aw an hang te pawh in siam niin ka lo hria a aw a ni tak chu a ni leh kohhran mipui ruai hre tur engzat vel nge niang tlangpuiin hei a kohhran secretary lam atanga kan hria kan hriat dan chuanin. Mi zahnih zathum zathum chuang chu kan ni mai thei ngawt hi han chim vel tu te han awm hian chuan engemaw chu kan ni ang ka ring a ni tak chu a lawmawm hle mai hei Christmas boruak in la hei lengkhawm in la zai dup dup mai a in hlim hmel hle in ka hria ang e Christmas program in buatsaih te a lawt ding em a nuam em biakin inkhawm te aw nuam khawp mai zanah ni sen zan te pawh khan dar 12 Dar khat dawn dawn chu kan thleng ve leh mai zan te pawh khan kan hlim khawp mai. Aw a ropui hle mai a. Ih nawn te in tum hmel lem hei. A nawn leh lampang hi chu kan tih tawh kum thar atang chuan kan tan tawh. E nimin ah in lo theh tawh bawk a ni maw? Aw nimin ah hei a nawn nan ni tawh zawk a ni maw? A nih tak chu a ropui hle mai Christmas ruai nawn te hi a harsa em em a. Hei nawn in lo awm nual mai a. Ih ke ke. Sawnglai enge Outfield veng UPC leh hmun hrang hrang UPC te pawn an lo nawn a maw a nih tak chu. Tichuan enge kum thar program te pawh a buatsaih vek tawng a tiraw? Aw ran te pawhin zawng lawk vek pawh hi ka ring a aw a nih tak chu. Tichuan enge vawiinah chu mipui 300 tih bawr chho vel i ti mi kha in kohhran kha. I ruai tha tura i aw chu chu kohhran member zat a ni deuh mai em? Aw ni deuh mai e aw. Aw a ni tak chu a lawmawm hle mai. Hei Mami khawpui chhung kohhran hrang hrang sawtah DCP atangin i ka tan tawh a kohhran hi engzat chiah nge i kan awm hi ka hre lova kohhran pahnih thum vel chu Ih hmuh ka hmu lo a ni. Ih zingkar an lo fatu si lo a, a then chuanin vawiin a ruai that tho tur te chuan nih laiin ih a then chu enge zingkar a fatu lo thawk chhuak hrih lo chawihkham lama bul lo tan tur te an ni a, pawi ka ti khawp mai a, hun ka nei tawh si lo khang te kha kohhran zawng zawng kal ka tum laiin a zawng zawng kan kal lo deuh a ni a. Aw inkawmna hun tha tak min pe a kohhran. Hei ruai in chheh turah te hei kum thar program te tluang taka in hman theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Awle kan lawm lutuk e. Fort IR lam ka thleng phei a, helai hian Fort IR hian biakin tha tak an lo nei a, umm kan han kal ve chin ange aw. Umm hei. An lo tar vang mai. Fort aia Battalion Kohhran ho u Lalpa inah kal ang u tih an lo tar a ni. Hei biakin pawn nei tha a. Umm saw lamah sawn fatu te an awm a, fatu awmna lamah te chuan kan kal dawn a ni. E kha in dam tlang em? Aw kha pangpar te chuan va nei mawi ve. Aw a bula thu te khan in ti mawi chu ni lo maw? Aw. Aw fatu awmna lamah te kan kal ange aw. Umm e hei biakin hmun te pawh an nei nuam khawp mai Fort IR lam hian umm. He lamah hian kan phei anga umm e pangpar te pawh an nei mawi khawp mai Fort IR lam hian hei biakin bulah. Pangpar mawi tak tak an lo nei a ni. Umm he lamah hian kan phei dawn a ni. Aw he lamah hian umm a lo len thei maw? Aw hei kan hotu te. Umm. E a va tui dawn ve kha enge ni eng buh chiar nge? Vawksa. Aw a va tui dawn ve aw helai hian hei kan fatu ten umm hei kohhran choka pawh an nei tha khawp mai. Mate. Aw lut chin ang aw. E piang ai te. E va nuam dawn ve. Aw. E a tui muah muah dawn hle mai. Pangpar lah chu an nei mawi em em mai a hei pawt air lam hian pangpar an nei mawi nia chanchin ai mah chuan Christmas in hman dan sa in siam te chuan kohhran chanchin ah chuan kohhran member engzat veng nge nih ve tih kha a ni mai a a sei thei lo a maw. I khawpui chhung kohhran zawng zawng ka kal avangin chuia te chu a tih thei ang tiraw. Fort IR Battalion kohhran kan thleng phei a, helai upa Joseph Lalsangzuala aw hei Christmas chibai in buk ila aw hei in kohhran hi ka vawi khat kalna a ni a engemawni i BSI inkhawm leh engemaw hian kohhran dangah hian ka kal chiah helai hi ka rawn thleng ve thei lo thin a hei kohhran pawhin lo changtlung khawpin ka hria kohhran member te hi a tlangpuiin engzat vel nge ni ang. Ah a lu nung hian sawmriat vel bawr kan nei a kan vai a ni. Umm a nih leh hei Fort IR Battalion kohhran a lo ni ta a, helai kohhran ah hianin ih kohhran bik awm lovin in lawi tihna em ni helai taka hi? Nia helai kan kohhran hi ni e pawl bik awm lo. Umm helaia staff te leh an family te a lawi duh apiang kha chu kan leng vek mai ti hian ah kan keimahni hian tihian a hrangin inrelbawlna hi kan nei ve a a chutiang ang chuan hruaitute inthlang chhuakin keimahni chhungah a chung kan thlan chhuah te chuan min kaihruai a kohhran min kaihruai hna an thawk a a committee te mumal taka indin ve a ni bawk a tin kohhran hmeichhia te pawh kan nei ve tia nu ho kan nupui te leh a hmeichhia awm remchang te pawhin kohhran hmeichhia a pangngai takin an kalpui ve a an hnathawh tur an mawhphurhna rawngbawlna kawnga an tih tur te an en ngai deuhin an ti ve a chang phei chuan hei a zaipawl ang te pawh hi han neih theih tum te pawh kan nei ve a ropui hle mai a nih leh a kohhran serh leh sanga laiak tak kha kha engtin nge heng baptisma te sacrament te khatiang lai kha nangmahni upa ho in in keng tlang mai nge khalai taka min hrilh thei ang. Keng tlang mai lo kan tih dan a chu helai ah hian ni e kohhran pawl hrang hrang lawi khawm kan nih avang hian ah baptisma te leh a thil chi hrang hrang sacrament kan han tih ang chi ah te pawh hei ah a bik takin baptisma tih a te hi chu helai ah min bialtu helaia kohhran member baptisma chang duh an awm chuan khami te kha khawi kohhran ah nge an lawi tih kha an lawina kohhran a helai min bialtu te pastor te kan han bia a chutiang chuan an nin remchang an tih dan ang hun min rawn ruat sak a chutiang chuan an ni hun ruat sakna hnuaiah a kohhran sir leh sang te chu kan lo kalpui ve thin a chutiang angah chuan tin hei hunpui bikah te hian chuan eh a kohhran ah hrang hrang atangin eh ka lo hmanpui thei ang chu tih te an awm chu chuan eh kan lawm khawp a a hran pah a han sawm ah te pawh kan han nei ve bawk a kan hnung kan hun liam ta lawkah pawh han Aizawl atangin Synod Revival team ah te eh crusade nei turin kan sawm a chung te nen te chuan crusade te pawh kan lo hmang zo deuh chiah a ni. A ni tak chu kan zawh kherna chhan che chu ih ni e pawl hrang hrang inkhawm in ni si a engtin nge serh leh sang kha engtin in kalpui aw tih lai kha ih a thlir ten an lo hriat ve theih nan ih kan zawt che a ni a hei Christmas chu kan han hmang chho zo tep chu ni ta a ih vawiin hi in vawikhat ruai thehna tur nge nimin lamah te in lo theh tawh em? Nimin ah kan theh tawh a aw hei ni e kan beisei aiin ih kan hniang hnar a a ruai theh chungchang a hi nia committee in kan han rel a kan huk phurh khawp mai committee in a kan rel lai chuan mahse a Pathianin ruai theh tura min duh chuan ei tur chu min pe ang tih rinchhanin committee hma lang u tiin kan rel tawp a, a vawikhat ruai thehna tur pawh kan huphurh laiin vawinia pawhin kan la ei zo seng dawn lovin ka hria kan nunna turah pawh hian. A lawmawmin a ropui hle mai. Chuan kohhran pawh in programme in buatsaih te enge biakin lam te enge thlarau lam thupui sawi te leh a han zai hlim vel te hrim hrim a that thawk khat em? A nuam kan ti khawp mai inkhawm hi ni e keimahni ro ro ah chuan kan inkhawm boruak a tha a amaherawhchu chu member tam lo te kan nih avang hian i fatu te kan lo ngai bawk nen tin eh Zaikhawm han tih a hun han ruat tur hian ih kan indaih lo deuh bawk nen hian ti hian eh hun kan hmang a ahh inkhawm kan nei a nimin lamah te inkhawm banah thingpui changban ruai te nen tikhan hun kan hmang a chawhnu lamah ah zanriah ah ruai kan kil ho a tichuan zan inkhawm kan nei a vawinia chuan zalen deuhin ti hian eh hun kan hmang a tlai ruai theh turin kan inbuatsaih mek a ni. A nih tak chu a lawmawm hle mai. Aw hun rei deuh inkawmna hun ih enge ih kan kan enge kohhran dang dang tlawh ka la ngai avangin kan duh tawk dawn anga aw ih Christmas ruai in han nawn tur te leh kum thar program te tluang taka in hman theih nan Pathian thlarau thianghlim awmpuiin an chan theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Kan lawm lutuk e. Reng reng le khawmaw a bel hei a awm fur mai a. Aw eng eng buh chiar nge kha kha si hneh te mi e a tui dawn hle mai a dar za nge ruain theih ang kha kha e bawng sa a kan maw e in va tlei dawn em ve aw aw a sa tui maw Kha kha nge? Alu bai. E, alu bai te. A va chikim awm ve. Chu i zawng tha hi kan la siam zo lo deuh. E, zawng tha pawh zia sen ngah hle mai a. Aw, bawng chek maw? Aw. E, a tui dawn hle. Kha kha. Sab e, a tui dawn kha. Aw, aw. Aw, awle inchhung lam chu pia ngai te ho ka zu en tawh a. Umm, khawnge e. Umm. Nu ho fatu pawh a kg ang zawng phei chuan an tha hle mai a. Aw, bai an chhuang mup mup mai bawk a. Aw, hlim deuhin ruai lo theh ru aw. Awle. Fort IR Kohhran upain a sawi tak ang khan helai Fort IR Kohhranah hian pawl bik awm lo Sunday School zirlai te nilai thupui te pawh an lo zir ve vek a ni. Tin, helai Kohhranah hian helai hmuna Kohhran upa awm apiang eng Kohhran upa pawh ni sela he Kohhranah hian upa nihna dinhmun an chelh chhunzawmin Kohhran rorelna te pawh an lo tel a, tiang hian Kohhran changtlung tak an lo kalpui a ni. Luangpawl Salvation Army Kohhran an lo awm ve leh a hei step ah kan chho dawn a umm an biakin awmna hi step engemaw zat kal a ngai a hei umm umm ruai theh turin lo inbuatsaih tawh nge aw umm umm e hei an thleng chho nawm hmel hle mai a the Salvation Army Luangpawr Corps a ni he lamah te pawh photo booth an nei mawi khawp mai. Khawngei ei an chu Roman te dam em? Ah, ah Christmas si mai a. He lam hi. E, in thei zo to mo ka ti mai sin hei. E. Um. He lamah hian fatu ho awmna lam. E. E an in peih thap thap tawh hle mai a. Umm hei sabel te pawh an lo chhuang a umm. Choka lam te pawh hi nei tha khawp mai a. Zawng tah zia san ngah bawk tui dawn ve. hmanhmawh deuh hrep tawh a he lamah te tomato pawh tlangval ngur te ho in ka a va tui dawn ve aw rem dik ate chuan luang pawh e kawr ah hei kan luang kai a aw chi mai la a bula ka zo leh hei aw ka tuli darin mai aw aw inzat nge hei limin an in lo theh tawh em aw theh tawh e vawiin hi in rawn nan ni maw e pawisa an vanga awm ve a ringtu te chu hei pe zel mai Pathian in a ni maw a tha hle mai tichuan eng nge sa te in han siam i Christmas ruai tan hian ke 38 vel kan siam maw ke 38 vel aw arsa te nen a bel khawm vek aw a ni chuan eng ang zat vel in nge ruai theh thin chu 40 leh 40 inkar kan nia 40 bawr vel 40 chu chuang hret ang chu chu kohhran member zat a ni deuh mai em kohhran member hi 50 bawr vel kan ni e theh lo leh engemaw han kal bo te an awm ve leh maw aw a ni tak chu enge inchei awm em inruai theh te chei khawp mai hei hlim ve khawp mai lengkhawm te pawh tha maw biakin kohhran inkhawm te lengkhawm bawk te nuam maw aw nuam e an hlim khawp mai kumin chu aw a tih zia hle mai tichuan kum thar program hi engtin nge nawn leh hisap deuhin mi in han kum thar hi nawn kan hisap lo a vawi khat ruai kan han hisap chu nia tul dana zirin kan nawn ang kan ti a maw a thawh dana zirin maw e a ropui hle mai hei tlai dar thuma mi ruai an theih ang thum leh chan ve hi kan han ti zawng a kei chu Biak in awmna te chu i han tlang sang a, hei a nuam pawh nuam hle mai a, aw ruai te puar taka ei turin leh kum thar program in buat che te pawh tuang kai hman theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Luangpawl BCM Nazareth Kohhran an ni a, umm an chho ve leh chin ange aw. Ah sabel a ni nang e hei. Eh. Oh. Thing fak te chu in va han nei lian reng reng ve. Oh. Oh he lam kohhran choka lam te hi kan pan chho ang a. Baptist Church of Mizoram Nazareth Luangpawl Mamit a ni aw. Eh hmun hma pawn nei nuam e an photo bu te pawh mawi khawp mai saw. He lam te kan kal thuak thuak ang he lamah te pawh motor a lo in park a he lam hi choka awmna lam ni a choka lam hi pan ang aw. E kha kan ei thei tawh em? Ei thei tep a. E a va tui dawn ve purun te. Ru zung tla hi va tui hmel siau siau ve hei. E in rain to del ve. In lo a in ziat mawlh mawlh mai ni maw? Kha in mi ta ur na nge. A le zawng tla ziat pawl te pawh hi an la awm a ni umm inchhung lamah kan lut ang e alu fry a va tui hmel seng sawng ve a tui khawp ang umm aw a kaw chhung te pawh a chan maithei in lo dah tawh a ni maw. E fatu leader maw aw e biak ngei chu ngai dawn nih chu kha enge in chhuan hluah saw e e chaw aw sa chu in peih thawkhat tawh a ni maw ale Hei hi an kohhran choka a ni a choka pawh nei nuam dup dup khawp mai hei helai hmunah Pu James Lalzam lo maw i fatu leader i BCM Nazareth nen khan an ding dun a hei biakin kawtah hei an kohhran chu a hmun hma pawhin nei nuam khawp mai a hmun hma chu nuam khawp mai hei. Enge Christmas ruai te in vawi hnihna nge hei in vawi khatna? Nimin lamah in ṭheh tawh em? Ṭheh lo e, vawiin lam hi kan vawi khatna tur ni e. Aw a ni maw? Tichuan sa te eng ang nge in siam? Vawksa leh bawngsa leh arsa bawk misa hi bai kan siam bawk a ni. A ni tak chu. Tichuan i sa ei thei lo tan alu te in fry a, aw naupang deuh tan te tiraw? Aw sawhchiar te kan siam sak bawk. Aw a ni tak chu. Tichuanin i member sengzat vel nge ruai ṭheh tura in beisei? Sawmriat atanga za inkar za hi kan tling chiang em aw ka inti vel a ni. Umm a kohhran member hrim hrim hi za. Aw za leh tlem vel kan ni. Aw ni e a kohhran hi sangha zakua sawm sanghnih 12 a din kha a nia tiraw? Aw. Chu member pawh in thahnem khawp in ka hria hei in i biakin leh a vel te pawh in chen phul nuam hle mai a tichuan eng nge kum thar lam te in inbuatsaih fel thawkhat tawh em? Aw hma lakna tur ang chu rorel pawh kan ti fel thawkhat tawh a bazar a la ngai a ni mai e. Aw a dawn a i thlai vel han lei leh maw a ran ang te chu ti fel tawh ang tiraw? Ti fel vek tawh e. Umm a ni tak chu. Tichuan eng nge kohhran hei kum thar ah Christmas chu kan zo dawn ruai chu a ni tawh mai a inkhawm boruak te lengkhawm boruak te a nuam em? E nuam khawp mai hei kan hlim ang reng a zan lengkhawm pawh a nuam khawp mai. Umm a ni tak chu. Tichuanin kohhran ih eng nge ruai chheh thei lo tur te hi engtin nge I inah te sa va pek chilh te leh eng emaw han tih te hi in nei em? In nei dawn em? Hei hi in report a rawn awm chuan kan ti thin a kum dangah pawh tunah pawh in report tur kan ti reng a, a rawn in report an awm chuan i inah kan inpe chilh leh mai ang. Aw a ni tak chu. Aw a lawmawm hle mai. Hei hun chep tak karah i dar thum a ruai theh tur a ni a, tunah hian i dar hnih chu a ri chho dawn a, keipawh i hmun sam kohhran lamah ruai theh turin ka kal nal nal dawn a ni a. Tichuanin enge Helai hi Nazareth hi Mamit ih bial khat in liam kha sawng mi BCM ih Mamit khaw pumpui hi bial khat in ning a tiraw? Aw a nih chu Kohhran member za bawr vel in lo ni ta a tichuan ruai that tur chu mi ih za chu in han ring pha lo deuh a kal bo te leh eng emaw dam lo neuh neuh te avangin tiraw? Aw tichuan sa chu a pumpui chuan ih kg zat vel nge nia insiam ang? Vawksai kg 32 vel chu niin ka hria arsa hi kg nga bawngsa kg nga a ni bawk a alu bai tur hi kg kua an dah bawk a chuan sawhchiar tur hi kg hnih vel kan siam leh bawk a sa ei thei lo leh naupang hnam hian an duh deuh vang hian sawhchiar hi kan ti tel ziah a ni. A ni tak chu a lawmawm hle mai aw Christmas ruai a puar taka in theih theih nan leh kum thar program te tluang taka in hman theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Awle kan lawm lutuk e. Awle. Aw. Puar deuh in lo theh ru aw. Bye bye ule. Khati zawng kha Mamit khawpui chhung kohhran hrang hrang ka tlawh video ka rawn dah chhuah theih te chu a ni a, Mamit khawpui chhung kohhran te ka la tlawh zo lova kum thar ruai theh dawnah te han tlawh leh kan han tum dawn a. Ka video lo entu ten like leh comment leh subscribes te min lo hlawh ve tir ve zel turin inkhawngaihna te pawh ka han dil tel a ni e.